Kumsom ni panga upa nula thiang hlim chu doctor ma a chuan ala thiang hlimem ti endik turin amuta zuara azza lut tu ka wangin arukin amit tui chu luang zoi zoi ma se anu chu hnial ngam si lova hengzong zong hi ama zana apasal hual ne na darkar khatlik an chwa dun wang ni in anu chuan a thiang hlim na a hlo anga angai mi ani doctor chuan han enzo chuan anu chu hawin ifanu chu ala thaveke iril ru kha adik lovani kha atia chuti chung chuan anu chuan kan chung kwa min ti ming chiang ti ka hlawalom thiang hlim taka alola inwong ani chuan na tha e ala ti sham mahse pona an chuak cha chu press ho chuan an lo muak thup tlat mai an lo chhuan na berkher chu me chelam doctor thutna atangin alo ni zui si press ho chuan ngai dan an lo nei nge yang le nalani hna chuan Sedat anen in nei ma in nawi payam ni ti te zotin nalani chuan shi omating nge mai akar chuan tlan chewatin kongfal dewa dingin atrap tatapa lelama shi omati na sha pui ve haulovin apasal huala chuan abial no lo in mu fal pui dai mai boxi abial nu kanai chuan lo hawin engwanga anin mu fal na thin ina nalani chu shwai nge ani tia zota Sedat chuan press howin min buaina sali sia ka kalpui lo thelo walom ati vea mahse in chunga khumlo omtele nomchen nana an manchin manrua lo om noi te chu entin nge an soibo ta kang kanai chuan chuan lam that taka ngai tua chuak ta ama lo lwa thin tu te hnu chha anga soin ti faina hun ila nei lo ti in chuan lam siam mai ro atita a tin nalani ti lung oinan thiman to tak chu lei sak turin thuro na pepoka mahse an shiat mi alovin hetia anin hu hi chanchin bumi pakha chuan thla alo lak sak reng tlat mai Sedat chuan abial nu thu zomin nalani chu cafe pakhata hian in hu puita a atana thiman to tak ale chu pe in a ordir ngal boka nalani po chuan lom te kalo pomin Sedatan angong vela khoilai te chuan amumang nuam tak mai kha she chuak war warin atagram an lo changdon nia angai hiala Sedat to na chuan tui ang anem le ta mahse Sedat le abial nu kana I in mufa lai thalak chu apa ku ta thleng ta tlat mai le pukurok lu chuan heti hi chuan kan chung ko minga chiat mai ba ka kan company sales pona chiat pha vek don ani hi ti in ang chuak hloi hiala pa ber soi anga an chiat pha lawin Sedat farnu chuan an u chu akong khara kikin avako ta topa muzo hi an u naw zing upa ber ni mahse anung za ru dik lo wangin engthila ma a in rol du wak ngai lova mahse heti a farnu in apuina angin ta ka chuan alo chuak ve ta pa ber chuan chanchin thar la khom tu chu suma thlem lung oi chu thamai na sia mahse muzo chuan suma siam tha thei ani lo kan thwa kan hmana ngai alo tiwat somdu wanga ti ni se mindil tai to ang ati lai chuan Sedat chu alo lut ve hlola abial nu ne na an thala ka chungten an lo dong ti a mu chuan ani po zoldo taka chong chuakin hunrei tak anin mu to lo no anin mu ve zwai ani ti te chu asoya mahse apa chuan amaya beng sok sokin a haw shep ta thawa a bank card te chu che chiat sak vekin pindana chuan akal khum tir ta mi ani hetia ani ta ka chuan pa ber chuan nalani chu mawatan an lak lo watangai ti sha in anu puile afanu chu nalani nu va be thatur chuan a tir ta a selini te nu fa chuan nalani nu chu thata ka pati ti puin afanu hak tur mo kor en puya te chuan an som chuak ta shama nalani po chu mo kor moi tak tak a mu chuan a phur nge mai mahse mo kor chu a hatu tur berin adu zong pu a thlang le thei da tlat lo anu chuan a thlan sak le tangat ngata selini te nu fa chuan an ning rung nge mai anu mo kor thlan chwa hau chu nalani chuan a han ha chin diam dia ta chu ta le a hnung zanga kor setin a she na sir le valkul te chu selini nu fa chuan an mu fu ta a chanan hanzo chuan nalani nu chu alo in seru na sange mai afanu chuan thudik asoyang ti hlau ruviau mahse awane siamit nalani chuan allergy wangani hi are ve mayang ti in alo chang hlawa zanalo ni a nalani chuan amangrama Sedat chu alo mulia snow white thon thukal mang angdeu khan an lo omvela mahse amu hil noi vur vur lai chu anu chuan alo mule tlat rang taka kai thawin bathroom ma chuan tui voti na ti hu le ta vek mai imu manga Sedat I mu ni mo engtin nge in om tia vin taka azo chuan nalani chuan engma sha to lo thuina chang khat boxi afanu chu ramhwain antibuayan yang ti aring chhota chuta le ramhwai no chuak thiam chu kowin afanu ti buai thin tu ramhwai chu no chhuatir atum tarum rum mai
kumsom vel kalta po khan hetiang hian lo ti to in bol hlo eng emo an chhuan sat nuwa nalani chu an thil chhuan sat ta chuan an thutira sa ti viau ma se orol chuangam lovin atwar chuak thakani tuna po chu tiang bok chu a thleng le chu ani sia ma se chori la chuan a zalen na hunalo nai mek ti ring khatin be seina nen ni chu a chhar zel phodani amma ero chu abe seina vo chevek tur thil chu a thleng le tatlat chanchin bu phek ma sabara chuan sedatan abial no ni om taka thut pui lai zo lo in tarin nu pui hwal nei lai renga ngaihzawng ani thu chu alo in zia kwang maya sedata khan in fiarna lo mangkwal mai ti a in hre chuak ta anu po chuan chanchin bu chu pot thler vekin anin hwal na zungbun po chu a phoi tir ngala Sedat ate chung chu miten oma pu in an ni ne na inzom na nei adu lo thu chu chiang takin a soi ngal bok nalani mi tuitla a shruk sak pa chuan ani lo ang takin tongkam thiam takhian a thlamwan heu hialani chanchin bo thil in ziak chu Sedat ate chung in an lo mu ve che chuan an buai nge mai engtin nge nalani te chung an ma chon ngam to ang pa ber thin rim po a in shro saku ku ka chuta an fapa upa ber mu zo chuan thwa garon vorta Hekan buana hi kanai wang veka intrana ni na angin tuna po ama kan pu le tayanga adikani maya lo matita kanu birthday party bo sayin kanai chu local ve turin somila press ho ne na chuan kanai chu ichan thatak fanu angin isoi meido na lom ati le chuan apa po chuan ro man na chu thwa ti mel viau kanai chu chan pa fanu anga an soi chuan nalani te chung po an lunga damanga anin kara thatle an be se ni ti chuan an chung kwa chu tangrualin an lem chan na tur chu an chanta selini chuan nalani kong kal lai chu mu in a codinga chanchin pu thil ni lo tak takin an lo the dara kanai pa le kapa hi chan thatakan nia kapa hian kanai hi afanu ang chena ena lom ti ina vasoi fia chu ba ka kanai te chu pasal niin fa pu pahni lai an nei dei to lom ti ina shil ngal buka nalani po chuan in phatsana hlauzia soi chuan selenin akut von sak vatin an chungkwa chu tianga an ming chhiat ngai lo thule anin von em thu chu a shil ve thlapa anmo ani hunan nga lhel zia shilin midul rutwang lu tuk nalani chuan seleni thu soi chu a oi ve mai buka sedata po chuan apa thu chu lo oi ve in kana I chu anu birthday lom na party local ve tur chuan a soma kanai chuan a oi lo hial zok adota nu ber chuan nalani nu chu lo va beve in atuglama an birthday party local tur chuan a basoma rinlo takin nalani nu chuan a som na chu alo pom sak ve bok mahse nalani hne na chuan inin hwal na zungbun khabun la somi te chung kwa in iriru an tin natna awang khan phuba kaladon ati tatlat mai atuk tlai lo ni chuan nalani te chung kwa chu sedata te in lama chuan an vathleng pheita a in chung an lu chuan kanai chuan lo hmuakin thatak hian lo beluama nalani te chung chuan kanai lo om ve chu ma kan tingai mai sedata ngai zong kha in lo em ni enge he tai ti ve ti an zo chuan sedata pa chu local vatin kanai chu a thian thatak fanu ani thu chu a ron zoya Sedat pon u ang cha enin khaminia anin mu chan po kha kanai apasal ne na anin hawwang ni in sedadan afarnu a hnem lung oi ve ni kha ati chunzoma anlem chan chuan oi theinan kanai fa telema chang turin no pang pahnian ina chon an lo om tir ngei boka chu ilaya pa berin anu puitan zungbuna pekle ngat nowa phei chuan anlem chan na chu nalani te chung chuan an oi to hlea nalani nu po angai ngam ve theita Zanri an gil zo chuan selini le sedata le nalani te chu pona thu in an ti tia selini chuan nalani chu mai chana fakin fel ati zia te asoiluam nuwa sedat hna chuan tu athle turin na shil thapa nalani voti mail taka om ta ka chuan selini chuan sedata chu signal zawin ajiget hak lai chuan ani ponaron khu ve mai bok chuta selini chuan kek zaya ngai thu chuan lamina kal santa a Sedata chuan nalani hna chuan khamini khan ka farnu kha an panen anin hawwangin alung oilawa ka hna vui ve in ka thiam ang to kin kalo hnem ve a chanchin thar lagom shin pakhatin kan thla lo la in dot devin chanchin bu amin lo chwa mol phawani kha atia nalani po chu bu ve hutin sedata thu soi chu a oi ve le a in chulama anule pa te chulo in kom ve in sedata pa chuan kan mo nu tur hi a shiom kan phal reng lawa kan kuta ngai ngam takina om theyang halauti ve luama Nalani Nula chuan ole ti mai lo chuan thil thalo achunga a thlen vai chuan in nei na ka pot chat ngalang alo ti mak thil dang te soi chun zom ve in an du to kanin kompnu chuan nalani omna lama chuan ava chuak ta afanu hne na chuan thil soi pui lok che ka du ati ta ka chuan sedata po NTR film ve maya chuta nalani chu hawin in nei pon la in nei ma afala lo thut pui du chu atu lo mai ba ka a jacket te lo hak sak vel chu tul lo ati thua shil ngal sok soka in chung lama lo tur chuan a shwai ta ngalani
mahse Sedat jacket atang chuan bom pakhat hi ron tlan nolin Nalanin ahan encian na chuan bracelet man tok takhi alo nia amatan Sedatan alei sakemoti in lomru tak chung chuan jacket iptea akhung le ngal thlapani in chung lama Sedat lo thu chu a muin a jacket chu a thutna a ban sak ngala hei hi kana i chuan lo muin a thik ngei mai ano chu ti tlaluin bathroom lama kal tur ang chuan in soin Sedat chu a signal zawa Sedat po chuan shethiam ngalin phone call mang ang deuh chuan oma kanai chu azui ve ngala kanai stable loading chu panding ngalin athil a chu a peta a mahse tu manan mulo anga ain ngai la chuan CCTV a lo lang vekin an Uber muzo chuan a lo en ring tlat muzo chu ama phun bulbulin hemi a hian kan ruam manna ati kholo zo vek don ati sapa Sedat ate anlo info mol lai chuan selini chuan ron phok thutin aron mel rum ngala Sedat chu kalson ngal dei mahse kanai chu zam hlek lovin selini chu pan hnai vela selini chuan khak ngalin film khur hle ro Sedat a ihlat lo chuan kapa hian a chhuah don mia lo chenia o atia mahse kanai chuan ipa kha ka hlau ei lo ti in lo chang mak chuta selini chuan vawdan chidangina vawle ta kanai de chung ko sum do na hi Sedat pa sum do na in ngatlat ani awangin selini chuan chu tiang lam zong a vota ka chuan kanai chu atlom tari a Sedat ai chuan sumangai hlu zo kaniange ama ero chu kanai chuan nalani mu tur ngein a bracelet thar chu atilang lui ta tlat mai heta che hian nalani chuan thil a shathiam le ta kanai le Sedat te in car hi unau te in lai chin na ang anilo ti adon thiam ta ni Amil chu mu thei khopin adanglam ti muzo po chuan ron mu ve in anaw jikitami bracelet kha ama in alo mu to ti alo mu ve reng boknen antal buai don tak ngial ti chu hai lawa Nalani chuan azung bun chu phoin mituit ling phung chuan Sedat chu apelet tamaka an chung te chuan makan ti in enge an ti swalan shi haulo kanai la chu chung ri la lo hlim veng veng mai si Nalani omdan te thu chu anu po chuan she thiam lovin in lama chuan alo haule mok mok to a Sedat chung te hna chan svei khat kan piliang ka ti kha chansin bu mi po khat dot fikalom tia ashil dap po chuan Nalani chu angoi ringa Sedat le kanai in kar chu soi pe lawani lelama Sedat po chu apa chuan lo ring helve in Nalani khan chan omlovin khatiang khan ati don lo enge iti min shil ro ti na zota mahse Sedat chuan tongkam khat pona chang du si lo apa chu thinrim zwal sawin arwa khom ve lo tu thu te a an khum ta ka chuan Sedat chu aron tong chuak ve ta a katet lai tang to in min mangai ve ngai lo min hawa min an khuma mi in min chainom na pon keima jok min pu in ruma min kal khum zia ati ve ta thot mai Sedat ta chuan apa thu hnuai omring ai chuan angai zong kanai ne na len thun kha anuam zok tlatalom mahse Sedatan kanai tlan bo puya awa som nak chuan arin lo ang takin kanai chuan lo chang tlat mai ipa rawi khom si lo chuan tangkai na inei nep om em mai halo ti zek Sedat chuan me che thalo taklaka a thinlung alo hlan ti in hrechuakin thinrim tak chuan a in khal takwal ta fuwa maya dar kartlem te chungin mi pathum ngotin an nar chu ani sia aril runa chuan akar chu aya chakin han khala chuta vanduai thlak takin taxi nen an in suta in lama chuan seline te nu pa chu muturin an lo in tin to meka a phone chu ron ri in damdoi in lama tangin thulom omlo tak chuan ron deng ta apa te ruma chuan tlan lut ngalin anni po chu awashil ngala hospital lampanin an tlan ta suaw mai selini chuan Nalani chu kol ve ngalin in nei na tur iti top tak awang khana tor zolawa a accident ania ti inawashila Nalani chu thowatin hospital lama akal tur thu chu anu te shil ngal corset po halwin zana le ngal a chuak don mahse anu hian tun tum chu alo phalsak ve thlapani hospital la Sedat ani khoshilawa moreng chu apa chuan hu in shiom ti na hlerina khat ngala lo hauship lowila chu hetiang hi athling lowang mole ti in a indem em maya ani ang bokin anu puipo chuan an fapa hetia a om tamai hi atwar thiam lo hle a trapa doktorin zai angai ti soin damchungin akal thei to lo mai thei ti asoi phe chuan awahan pom thiam lo tak Sedat chu in zaina pindana annor lu nu fe po chuan Nalani te chung chu anron thleng ve thei shama Nalani te chuan anin thiam lo zia soi chuakin khatia zongbun ka pek let le awang khan heti hiana omdon ti sha ila ka pelet hau lowanga ti a selini chuan alo khungai let hial zoka kanai po chuan Sedat to swal to thu chu lo shi ve in man ho takin hospital a chuan alo kal ve a mahse Sedat chung te chuan an lo chiaw audu hau lo ami tuit la dervel selinin a mu chuan banga norbet chotin
khatiang khan lemron changvel su atila thlota Sedat ate secretary chuan Sedat accident dana inchian na lama kanai te in lama tanga let le lama ni ti lo she thiamin apa te hna chona shil ta fata apa po chu abeidong nge mai voitam kanai thla tura nar nuwa po athla theisi lo chu ani mai si a Reifen hu chuan doctorin anzai zo to thu churon soin thlani thum a hadam nuwa kia akal le the an rin thu chu aron soya an thu huai mai ma se Sedat ang hian atek si sut khal tu pa kha acha ve tlat lo din hun khir taka adinga ni ome chu vele Nalan ni nu chu aboi ta thut mai afanu boral ta chu angai to chhawan chuan alo buai ni in a omzia chu Nalani hi afanu ni lovin atunu alo ni renga kumsom ni barukal ta khan afanu chu damdo ina shwai ni in anaw pai lai an zai chhuan huwa nungdamin alo chhuak ve ta hau lo maya afanu chuan naw alo pai reng ti a shat lo mai ba ka tu fa nge ti alo shelowa hei wang hian nu ber chuan a pom du lo nge nge a ma se apasalit naw ti poi soi lo chu khongai sham tura angen nuwa apom ve thei shramani mahse Nalani hi en kol selia nani chuan tumi pa ma in pasal ani ma chuan an khoi lawang ti atiam thlap thunga atunu hi afanu ang kha mi pa in an bum le ang ti chu athil hlau berani ti chuan Nalani pi chu chu tia aboi tak chia ma chuan damdo in khuma an mutir ve ta ngala Nalani chu Sedat pindan lama walu chuan Sedat anu chuan afa pakut chu alo volunteer ngala Nalani hi afa patan hian ring zo le in afa pa siam thatu ni se adu ani hetia ankut invon sakla hi kanai chuan kil khata chenga lo thlir ve in alo thik le a malak ngei chu atum du mel reitak doctor ten taxi driver khan enkol nuwa ake chu an tan sakta ve ve a Sedat chu in thiam lo nge mai ni khat chu apa chuan taxi driver te ina nge chuan va shwain ngaihzawng avadil puya an khosak a harsat ve te lul nen hetianga harsat na ama awang an tok da hi amit nge a mu ta ka chuan in thiam lo le zwalin khamizana motor khaltu kha ama ani ti po asoingam to lawa ka driver na khalti in do ta soi ta hianani apa po chuan afa pathil ti swalawanga shi omti in taxi driver ne na chuan damdo ina in bil zong zong chu ka pe vekanga in mamo zong zong po ka tum sak vek zelang cheu ati hiala mahse taxi driver nu pui chuan in driver pon nu pui fanau ti anei ve thawanga ke ni chu min ngai twa su ati tat si Sedat shi omti na chu awa han ti zwal tak athil ti swal wanga midang torna rap thak taka chang chuan in ngai twa harin apa thu anga om chu atum ta a apa po chuan afa pathin lung chu lo mu thiamin amma avin shep shep thina wang khan ani po a in thiam lo viau boka Sedat chuan Nalani chu nu puya ta na chungten andu berti sha in anin kar chu siam thatumin inkom na huna nei puya Nalani hne na chuan bracelet chungchang kha soi chuakin kanai hne na lom thu soina me ni kha kanchan sin thalo tak lo der wang khan apasala lung oi lo lutuka atia Nalani chuan chuti na chuti in alo oi ol samle et to a oi mai ni lovin azung buna pek le ta wanga accident phat tak anga ngain a in thiam lo zo khiala dot waran shilti renga she silo chuta Sedat chuan anin kar chu thale se adu ti soin anin hwana zungbun chu phor le ta fata Nalani chuan lom takin alo bun le ta mahse restaurant nei tu chuan pon lama chanchin thar la khom tu te an om chup thu chu aron shil ta restaurant a omve midang ho chu anti chi ai ma yang ti hlawin an pahni chuan thil omzia tlang ta kapwan zar chu tha anti a pona chuan chhuakin Sedat chuan Nalani chu amangai thu le nu puyata na an nei wa tor thu chu asoi ta riap mai Nalani po lo nui varin Sedatan aron kai po chuan alo kai ve ngal ta hiala an mita chuan in enwang wangin an indu ton mel nge mai ama ero chu Sedat te unau zinga upa ber muzo ana phone atanga alo mu ve chuan engtini mo tak hian athin lunga lo dang lam tlat Nalani chu aru ka alo ngai ven nalama ami zia chuan alo ne ve tlat maya mahse anaw nu pui turani tlat awangin athin lung omdan chu atilang thiang si lawani Sedat chuan anun dan chu thlak dang lama tum hle aniang kanai chu vakolin anin kara top to ti avanem ngeta kanai chuan pangai takin lo chang ma se kolanda cha chu thin urna ina khatta Sedatan aron ban masakher chu apum dam thei hau lo